Awle hei tunah hian Mamit District Luimawi panin kan han chhuak thla mek a, Luimawi khuaah hian Ranglawng Gospel Centenary kar leh ni nga ni aw ni nga ni December ni 18 ah hian an nei dawn a, chutah chuan Pu Robert Romawi Rawite in sial a thawh a, chu chu video te han tih lan leh han cover lawk kan han tum a, tin video hrang hrang kan han chhunzawm dawn thlir ten min lo thlir sak turin. Kan han ngen in kan han sawm che u ni. Tu leh ngaithlatute chibai vek ule tunah hian Luimawi khuah kan awm mek a ni. Hei vawiin hi Pathian ni a ni a, helai khuah hian kan hma lawk ni nga ni kar leh ni nga ni nih chu December ni 17 ah hian aw December ni 20 December ni 18 zawk a ni e min lo hrethiam ula tah chuan A hun pawimawh tak mai he khawtlangah hian an hmang dawn a ni a, chu chu Ranglawng Gospel Centenary a ni a, hei a hmun khan an thleng a, khawtlang mipui te pawh an felin eh min lo lawm thiam em em mai a, chuti chuanin hei zanin khan an thleng tlai deuh hlek a hei ah khawtlang hruaitu te an zahawm khawp mai engpawh ni se ah min lo hrethiam turin a hmasain khan an ngen a ni. Tichuan Pu Robert Romawi Rawite in helai Gospel Centenary an hmanna turah sial a thawh a. Chu chu kan hlang tla saw lai sawn an han thlung fel tawh a chuan hemi hmang hian ruai ropui takin an lo ṭheh ngei te pawh kan beisei a a hunah a hun leh hmun hna te pawh tel te pawh chak awm viau a marawh chu kan tel thei ang emaw kan hre lo chutah chuan ih hei khawtlang hruaitu te an han awm a hemi gospel centenary puala ih thuchah te pawh aniang chu hang te zawng zawng kha min rawn nei sak sela ka pu hian khawngaihin ka pu i hming min rawn sawi sak ta che. Pu Hmunpui Ringa, Luimawi VCP ni e. A ni chu chu ninga nia Gospel Centenary kha in an hmang dawn a ni a, hei kan an hriat danin tah chuan eng angin nge inpuahchah na, inbuatsaihna kha in an kalpui le. Nasa tak chuan ka han inbuatsaih ve a ni a, hei ruai lamah te khawtlang a han tihfai kawngah te hei tawp kan chhuah a, hei khawtlang mipui pawh donation ngah te hei leh mi sum leh pai thawhkhawm lamah te mipui te pawh kan tang rual a, kohhran hrang hrang PCI kohhran te BCM kohhran te Catholic leh UPC kan za vaiin khawtlang kan tang rual a Luimawi ah hian kum sangkhat zakua 25 atanga 2025 eh Gospel Centenary Ranglawng ramah Kristian ah lut theihna hi ih kan lawm tak meuh a hemi karah hianin Pu Robert Romawia'n sial. Min han thawh sak hi kan hman lawm teh lul em a thinlung takin lawm thu kan sawi a ni ih a chungah hian Pathianin a let tam takin malsawmna in vur let sela tih hi ah kan thusawi thei a ni e a chungah kan lawm tak meuh meuh a ni umm. Awle a lawmawm e a tir lama han tih chhunzawm tura ka tih marawh chu kan han ti ta lem lo min han hrethiam ta se an hming tuna khawtlang hruaitu ka bula ding te hi heta tang hian introduction self introduction kha ti ila a tha mai ngah tawh tikhan. Aw kei hi. Aw ka hming Zothanpuia ka ni e. Chuan khawtlangah hian eng nge kohhranah te? Kohhranah hi chuan keini hi chu tunah hi chuan ah assistant ang Assistant Secretary KTP ah maw? Aih ni lo ve Catholic. Aw awle awle tichuan a dawt. Aw ka hming chu Thanliana a ni a hei Roman Catholic ah Kohhranpui Secretary ni lai ka ni e. Tichuan pu chu kan han hre tawh a tikhan. Aw ka hming hi Lalawmzuala Ranglawng ka ni a Kohhran lamah chuan BCM ah ka lawi a BMP Luimawi Unit Secretary ni lai mek ka ni tin VC ah hian Secretary ni lai mek ka ni bawk e. Awle a lawmawm e tikhan an hming leh an nihna te min han sawi sak a an chungah kan lawm a tichuan hei Kohhran hrang hrang awmkhawm ni mahse helai khawtlangah hian inlungrual takin gospel centenary hmanna turah hian eh ro an an rel tlang a hei kohhran hrang hrang te in ni si a tunah khan kan han sawi tawh a tah chuan hemi chungchangah hian ro han rel leh ah eng nge ni thu han vuak thlak kawngah te han inlungrual lo na zeuh te a awm em nge nia harsatna in tawk lem lo maw khangah khan. Tawk lo ve tawk lo ve ah. Gospel Centenary Committee kan indin a, Kohhran hrang hrang atangin committee members kan awm a, chutah chuanin engmah harsatna awm lo tluang takin vawiinni kan thleng a ni a, engmah harsatna vawiinni thleng atang hi chuan kan la nei lo tih a hrilh hriat a ni e. A nih chu a lawmawm e, hei zaninah hian kan han. Thleng ta rup mai a ni. Engpawh ni se program hrang hrang kan nei a, keini pawh hian helai Centenary puala an sial dawn chungchang Pu Robert Romawi Rawite hnen atanga an sial dawn chungchang lawmthu sawina ni pah fawmin thuhma kan han nei lawk a ni. Naktuk lamah te ah ka tiang khan umm hun kan han hmang chho. zel ang a, hmun hrang hrangah te chungte nen chuan tuna kan video clip hi kan han dah kawp dawn a ni. Thlirtu leh ngaithlatu ten a bul atanga tawp thleng a min lo thlir sak a, ah min lo ngaihthlak sak turin kan sawmin kan ngen tak meuh meuh cheu a ni. Tunah hian December ni 15 zing a ni a, la hma khawp mai a tunah hian Bungthuam ram chungah kan awm leh mek a ni. Bungthuamah kan riak a, Bungthuam ram chungah hian Pu Robert Romawi Rawite in sangha dil eng emaw zat a nei a, an han zawh velnaah chuan sangha dil hi 22 saw 20 chuang a nih chu chung ang bawr vel chu a nei a, chuta hmun thenkhatah chuan. Sangha kan han man dawn a ni. Hei vawiin chu picnic type ang te paw'n sawi ta ila a dikna chin a awm ve turah kan han ngai a. Engpawh ni se thar leh zirtawp ni aw December ni 19 ah hian Pu Robert Romawi Rawite fanuin pasal a nei dawn a, tin thil hrang hrang a chhan hrang hrang te pawh a awm ang. Hei sangha dil te kan han luh chilh dawn a ni. Chumi pual chu ni turah kan han ngai a. Heng lai pawh hi sangha dil vek a ni tawh a, amaherawhchu hnim hian a bawh deuh hlek. tawh marawh chu sangha chaw tan a tha e an ti a ni kan channel la subscribe lo kan awm a nih chuan subscribe button kha min lo hmeh sak a min lo subscribe sak theuh turin inkhawngaihna kan ngen a ni e. Sangha dil enkawl tute zinga mi Pu Muantea helai khawm Kan han tum a nia ni pawh hun remchang nei thei hlauh mai a, hei kan han kawm dawn a nia helai chungchang velah te zawhna tlem zawng kan nei a chungte chu zawhna kan han nei dawn a nia tin Pu Rodina a awm a, a piah ber ami saw Pu Khadima a ni, ani hi brick lampang in charge a ni ve thung a ni. Chuan Pu Muantea helai ka bula ding hi a ni ta ni tichuan Pu Muantea hi zawhna tlem zawng kan han zawt dawn a ni. Helai sangha dilah hian I sangha hi engzat nge awm a i rin tih lah helai nia a vai chuan nia a dik tak khan sawi kha a chiah chiah sawi kha chu har deuh mai thei a. Nia helai Bungthuam ram helai zauah hianin dil panga a awm a, chumi dil panga zinga mi tuna man kan tum mek a hi hmani lawkah khanin kan man tawh a, chumi kan man banga chu Hei vawiinah hianin man leh kan tum a, a hma khanin quintal 40 leh panga kan man tawh a hemi dilah hian. Kan man zawh lo a kha tunah hianin kan chhunzawm dawn a ni a. Ih hemi dilah hianin a tlangpuiin quintal 70 atanga quintal 80 inkar hi kan man dan tlangpui a ni a. Tunah hianin quintal 35 leh panga bawr vel hi chu a sangha pangai ti ila ih Sangha lian sangha pangai quintal 35 bawr vel chu man eh hlawhtling leh turin kan inbeisei a ni. Awle lawm awm e tichuan a nih leh helai Langkaih area ni ta tawh helai Langkaih ruamah hian Pu Robert-a hian sangha dil hi engzat chiah nge nei nia 20 bawr kha kan han chhiar a kan han zawh thuk tawh mi min hrilh dan kha ni mai a dik em aw? Nia Langkaih ruamah hianin Sangha dil hi a vaiin 22 a ni a. 22 zawk maw? Aw, mi hrang hrangin kan enkawl a, a enkawltute hi mi pahnih pathum lai kan ni a. A chhan chu a kar hi inhlat hlawm em avangin thinghlun lamah khuanin khute lai Assam boundary lam hnaih thinghlun ramah pakhat a lian a awm a. Chu phei chu a lian ber te zinga mi a ni a. Aw helai hi maw? Ni lo. Ai khulaiah. Aw thinghlun a mi chu. Helai aia lian hi hmun dangah a la awm tih A la awm. A va turu ve tawh. Hetiang tuna tuna kan awm mekna hemi dil lian ang hi 12 vel a awm a ni. Ta nia pawh ni se hei picnic type ang deuh picnic type te pawh tih theih ang chu chutiang chuan hun kan han hmang dawn a nia chawfun nen hian kal a hei nakinah ah dar sawm 11 bawr chhoah chuan chaw te pawh kan ei tur a ngai ang sangha tui tak tak te hmeh tur a ngai ila kan hriat duh leh chu kum khat chhung hian sangha hi kum tal engzah engzat te nge in man thin tih lai kha. Dil sangha kan thar dan hi a in ang lo tlangpui a len leh a tet dan a zir a nia. Amar chu dil lianah hi chuanin eh kum khat kum khatah hianin vawi khat hi a sah thei lo va kum khat leh a chanve a loh berah sangha lian man tur chuanin a ngai a tin dil pakhat ah hianin quintal 60 70 chu chu kan hmuh dan kan thar dan tlangpui a nia tin a vaia eh sangha dil 22 ah khanin kum khatah hianin a vaiin kan sah vek hman lo a ni. A chhan chu dil lian pakhat chhah chhung hianin thla khat leh a chanve thla hnih dawn hi hun hi a duh thin a. Vawi leh khatah hianin sangha hi man tam tawk a, phai rama phurh chi a niin a ni lo va, a chhan chu sangha kan phurh tam lutuk chuan a ret te hi a lo tla hniam a. Chungah chuanin eh vawi khatah hianin quintal li quintal nga lek lekin tikhanin kan thiar thin a. Kan sangha hralhna hi Assam leh Tripura lamah Tripura khumi Bangladesh border lamah khuan umm chutiang chuanin sangha chu kan hralh dan tlangpui a nia. A vai chaw ruala kum khata dil pakhat dil pakhat kan thar chhuah hi quintal sawmriat dil pakhata kan thar hnem ti mai ang chaw rualin chu lo ni ta se pakhatah chutiang zat a lo ni nih chuan 22 ah chuan nia kha kha chu a chhut thei ang tiraw Pu Rodina a ni helai a rawn tel thei a Pu Robert-a thianpa a ni a tichuan chuan sawi ta ila a tha ang e helaiah a nen tawiawm thei a ni a helai sangha dil hi ka rawn hmuh leh hriat ang hi nia i vawi khat kalna nge tunah hian a tun hi kan tun kan kal hi. Ni lo e, an sah hi chuan kan kal ve deuh reng a, eh kei tak hi chu a hralhna lamah te ka buaipui ve lem lo a, ro kumin hi Ropuia tel lo a, Ropuia hi ka unaupa hi buaipuitu leh khawlaia vai rama zuk kenga vai ho nena zuk hralh thin a ni a, eh tun tum erawh hi chu hei. Eh tlawmpui pasal neihna tur thil a nia zawl nuam lamah hna kan thawh lak loh avangin hei lawma te ho rawn chhuk thla a in min rawn pan thla a tihian eh sangha man tur chuan ka rawn tel thla ve a ni sawi kan sawi tak ang khan tuikhuah hi a ngah a hmun 22 a awm a eh thing hnunah te kan hnunah te helai bung thuamah te zawl nuam khilai. Ruamah te eh a nei a mi rethei te pawn hemi tuikhuah an man hi chuan khar chhawng ten ih a then te chuan han khar chhawng a tual chhungah te pawh eh an han zuar a mi tam takin khatiang khan eizawn phah nan te pawh khan an lo hmang ve a kei ngei pawh hi zuar a chang chuan ka zuar chhawng thin. Aw chulai chu kan hre chak a aw. Hetah kawr thah tlang dungah sangha lian tha te a awm loh avang hian. Heti laia mi hi phai a an hralh ve tangin ka lei a, kei pawn hlawh nei te khan ka zuar chhawng chho ve leh thin a ni. Chutiang chu nia helai tuikhuah hi sangha that duhna hmun a ni a, tin kan sawi leh duh chu tuikhuah hi kum khat danah kan sah ngai lo va, kum hnih Bawr vel hi sanghai kan dah tlang an dah tlangpui a, kum hnih a nih hi chuan a tlangpuiin sangha hi kg hnih kg thum chho a lo ni tawh a, khatiang ang chi kha tlang ramah hian sangha lian kan hmuh ngai loh vang hian a hralh pawh nuam em em a tlang ramah ih chuvang chuan helai tuikhuah ih kan pu ina Ti tak mai a buaipui hi tlang ram mite pawn kan tangkai pui a ni. Aw aw, a lawmawm khawp mai. Tichuan nia sangha man dan kal hmang kha helaiah in tih dan tlangpui kha min an sawi sak sela Pu Muantea khan engtin nge in an tih deuh tlangpui tih kha. Nia, sangha man hi a thiam lo tan ah hi chuanin ih man hi kan rem ti vak lo a, a man thawng deuh hian a awm a, a chhan chu sangha dang tan ah hianin ih an chhiat phah thei a. Tin, kan hralh tur zat ang chi a, vawiinah chuanin quintal nga i man teh ang kan tih chuanin a bak chu kan khawih lo a, khatiang khanin man thiam kha ngai a. Tin, len kan tih ang chi sei deuh deuh ang chi feet za sei te khatiang khan a hrut a hrut a ngai a. A pawng tawng a kut a va bawh a va man chuanin sangha kha enge nih hi an lo na ve a tichuanin a hralhna tur hmun thlen khanin an lo an hmel te kha lo hem a kha khan a ret kha tih chhiat phah ta a tin a kar laklawh eh thla khat dan thla hnih danah te hianin u hianin sangha lo man rawh u le a ti a anmahni ei tur leh chhungkhat hnai vai leh thian tha te ih a pe thin a a sem thin a chu chu a khat tawk tawkin quintal thum te quintal li quintal hnih aw khatiang khanin a tul dan a zirin Aizawl lamah hianin kan thawn zeuh zeuh deuh reng a ni kum khatah vawi thum vawi li tih khanin kan thawn thin a ni tih lai te kha eh tin sangha kha a len zawng a kha sangha chi hi a lei a lei a nih avangin A tlangpuiin a lian sa kg khat kg khat leh a chanve hi a chi hi kan lei thin a, lak dan tlangpui a nia. Tah chuanin kg khat leh a chanve kha kum hnih kum hnih tuna helai zau dil a kan han dah hianin kg kua kg riat kg sarih chutiang chu sangha than dan a nia a ram hi a ngaih em em a ih a lian tha a lian tha hlawm a ni helai dil a ih sangha reng reng hi chu helai keimahni khawthlang ruam pawh hianin Sangha thatna a ni, sangha lian tamna a ni. Vawiin angah te hianin kan man tur hi lo puang zar ila chuanin heng lai hnai vai khan hmun lampang atang ten lui mawi bungthuam lam lampang atang te hian helai a kan sangha man lai rawn en tur hi an tam khawp ang amaherawh chu ih khatiang khanin kan lo kan puang zar lo mai a ni tih lai te kha. Hemi a tlangpui hnuai tuna len an zarna ah khuanin pipe a awm a ni. Aw saw lai saw tiraw? Saw lai aw aw saw saw Heti an zarna te saw. Saw lai sawn a kua a awm em? Awm sa a awm em? Tui luan chhuahna tur. Aw pipe lian a awm a chu chu tunah hianin tui hi kan tih tlem lutuk lo na chhan a chu tui a tlem lutuk chuan ni a rawn sang a kan sangha man nen tui khan nu vek dawn a ni. Kan han cheng anga tikhan sangha man khanin tui a nu vek anga tui a tlem lutuk chuanin kha kha sangha khanin an thihpui a. Chuvang chuanin tui kha eng nge ni sangha kan man dan a zirin kan man. Tih fim deuh reng ngai dawn nghah fim maw deuh reng ngai dawn a nih chu. Awle pawh ni se sawi tawh ang khan Pu Robert Romawi Roy te hian Langkai area ah hian sangha dil 22 lai mai a nei a, chung zingah chuan helai zau bikah panga an dah a ni a chung zinga pakhat chu kan han luh chilh mek a ni hetah hian sangha kan han man dawn a ni a chuan hmuhnawm tak tak te han tih lan kan han tum zel dawn a ni chuan vawiinah hian mi eng emaw zat kan kan kal a ni a mi 20 bawr tha chu niin kan hria a hei lo la kal tur thil a awm nawk mai a hei hmeh chawp atan tukin hmeh chawp atan tunah ah sawtah sawn an han man dawn mek a ni. Teuh tawh mai lian thei hle mai a te khai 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 hei nia dawna sawn an man mek a a chhungah a luh chilh mek a ni saw lai sawn heta tangin kan zun lawk ang aw hei turu khawp mai. An man sa apiang hetah hian a rawn dah chho zel a ni hei. Lian thei khawp mai. Nia camera ah hian a takah hian nia lang lian zawk a ni camera hian lo umm nia heta camera kan hmuh mai piah lamah hian nia pa pawnah hian a tak hian a lo lang lian zawk he. La hnai lawk ang aw he lai hi thuk zual na lai deuh a ni a dung a pil tep dar kawng te aw. Helai sir tang hian a va kal chhin ang aw kal chhin ang phei a hei eh hahthlak ve lo fan lek leh nghal a umm. An thu lawk ang e chu chung hian lai la tha ang a. Hei pu Robert Romawi Roy tih hian ngaihtuahna lo seng thuk lo seng ril khawp mai ka ti a chhan chu englai a lang kaih. Leh a chheh vel mite te hetah hian eizawnna chi hrang hrang khan a intih lan tawh a brick te pawh kha a ni a mi tam takin a inhlawh fak nan te an hmang a eizawn nan an lo hmang a ah chung deuh chuanin hei tuna mi pawh hi sangha dil hi heng tih kan sawi tawh ang khan ah langkaih area ah hian 22 lai a awm a chungte pawh chu tah vek a ni a. Chhungkaw tam tak hian a thawktu tih lah awh heng inhlawh fak nan te lo hmang a chu chu eizawn nan an lo hmang ve chhawng a ni a fak awm ka ti chuan chu ram rawngbawl hna mai bakah mi te tana luan chhuah lam te pawh hi a ti nasa viau a ni a takin kan inhmu thei hi kan van lawm em sawtah sawn. Aw ah hian an zoom lawk ang a hei ka A vau kamah hian an kal phei a nia a a hahthlak khawp mai ti hian kan zoom deuh mai a aw a chhakah hian kawng a awm tih kha ka lo hre lo va. Kan va thleng tawh e hei a tak kan la rawn ti lang ang eng ang chi nge tuna in man ho kha chi hrang hrang silver te rawh sangha tui a ni em a nih chu lai khu len hmangin an han hrut a vawi hnih a hrutna ni tawh vawi thumna vawi thumna tur an kalpui leh dawn mek a ni hetah hian an sangha man sa tawh te chu sawtah sawn thenin a lai vaukamah sawn va dah tha anga tichuan lo let anga tichuan a huho in. A hu ho in a in hrut leh dawn le tui hi tam maw tui tam a helai hi tui hi a thuk khawp mai duaiin sangha man nan chuan a la thuk hret a ni tih te a awm a keini eng vak kan hre lo va khawi lai thleng nge an hrut tawh a lai aw quintal thum vel an man tawh a a lai pawh an la thleng lo a ni hmun thum a then a hmun khat hmun thum a then a hmun khat an hrut tawh a quintal quintal thum quintal thum an an man tawh a a chutiang tiat lek ah quintal thum an man tawh tihna a ni chu awle nichina sangha dil kan han tih lan leh kan han thlir ho tak kha. Bungthuam ram chhunga Pu Robert Romawi Rawite ina sangha dil a siam te an ni a, tunah chuan kan hmun ram chhungah kan awm leh tawh a, tunah hian helai ah kan sira khawlaia awm khu dil lianpui khu Pu Robert tate sangha dil bawk a ni a, chumi chungchangah chuan a enkawl tu tura helaia mawhphurhna pek Pu Muantea nen helai kan va en leh a. Hei kan va tlan vang vang a ni kan va tlan deuh vang vang a hei hmun kan thleng a Pu Muantea ah thil kan han zawt leh lawk dawn a ni hei hi Pu Muante lai sangha dil hi kan han hmu a a zau khawp mai a hei kan en reng reng hian a eng nge ni a vang zawng te a dung zawng phei chu saw te tanga heng kan hnu lam a lai thleng saw a ni a a zau khawp mai a hetiang hi a ni a helaiah hian hei hi an siam tan na rei tawh em. Aw rei tawh e a hmain a neitu hi mi hrang a ni maw an hralh a. An tha la an tha la kha an ni pu eh pu te hianin an lei chhawng ta a tichuanin tunah hianin ih hemi sanghnih leh sawm sanghnih leh pasarih kumah khanin pu hianin a lei ta a ni he tuikhuah hi tin a len zawnga hi eh a bikain bika riat hetal riat a nia. Tin, sangha kan dah dan tlangpui hian sawi tlang ila, aw vawi khata sangha chi kan dah hi quintal ruk atanga quintal riat inkar kan dah a, tin kum khat leh thla riat emaw kum hnih aw chutiang velah chuanin kan chhah dan tlangpui a ni thin a, tichuanin kan sangha thar chhuah dan tlangpui hi quintal quintal li quintal nga leh a chanve emaw quintal ruk kan dah hianin quintal sawmpariat atanga 25 inkar Chu chu kan sangha thar hmuhchhuah dan tlangpui a ni e. Umm. A nih leh tun kumah hian in sah tawh em? Tun kumah hianin e ni kum kum tawp lamah khanin kan sah a, kum kum tawp lamah kan sah a, tunah hianin thla sarih bawr vel chauh a la nia sangha chi kan dahna hi. Hei la sah tur hma bak a la nia, hei damtea Pathian khawi zarah kuminah hianin tuikhuah pute tuikhuah hi 22 tuikhuah zinga mi helai mi hi sangha kan thar chhuah thatna ber zinga mi te pawh a ni a tin ih kuminah hianin sangha dil zawng zawng sa a loh berah quintal 300 bawr vel hi chu thar chhuah a vai total in aw chutiang chu kan inruahman dan a ni. Aw sangha dil 22 zingah khan hei a tel a chuan A lian ber a lian ber pawl a ni ang hei hi. Hei hi a lian ber pawl a la ni lo. A la ni lo a. Aw hei hi a lai hawl ang a la ni a, a bak zawng kha chu eh a hectare zawng an sawi dawn ta ila hectare. 25, 30, 40 chutiang chu ih dil 12 bawr vel a awm a ni. Umm a va turu ve turaw hei. Tin helai hi a hlut em em na pakhat chu hei kawng an a lo ni bawk a, tin helai dil pu te tuna an dil atanga a thlang lamah hianin kem khat bawr velah hian Assam boundary a nia, tin vai ho leh eng nge ni Tripura lampang pawh hian helaiah hian shooting na te rawn neiin thlalak na te hianin an hmang nasa bawk a, aw. A nih chu mawle hei awle eng pawh ni se helaia kan han tih theih chu kha kha ni mai teh sia eng nge han sawi bal dun em. I sangha dil a hi sawi duh ka nei pakhat chu dil hi khuap sa vek hi kan lei lo va pu te hianin an lei lo va khuah chawp ngai te i a tlangpui um lo zawl satliah khatiang kha harsa taka sum leh pai tam tak senga a tlangpui te siam a a khar kan tih ang chi te a pipe engkim khatianga i buaipui ngai tam tak kha a ni a dil um sa tui tling sa vek kha i lei vek a ni lo va dil la awm lo khatiang zawl te pawh kha ama sum leh pai mi a khatianga e dil tlang kan tih ang chi chhun ngai leh khatiang siam that ngai lai kha repair ngai tih ang chi te tam tak sum leh pai senga chutianga hma a lakna zarah khanin dil 22 tunah hianin ih a la kan la enkawl a titin sangha te pawh kan la thar zel a aw chutiang chu nia ih a dang ih dil sangha dil pangngai anga puitlin tura siam tur te pawh tunah hian ruahman mek a la ni a, amah chu khuap ngai te a la ni a, tin pakhat a dawt leh ah chuanin hei sangha chi a hi ih sangha chi tha hi a pawimawh khawp mai a, kum hnih kan dah emaw kum chanve kan dah emaw kum thum pawh lo dah ila sangha chi tha hi a chi atana ih kan lak fuh loh a nih chuanin sangha hi a thang thei lo va, tin ruahmanna Hei damte kan awm chuan kum 2026 kum thang lamah chuanin dil a ngah bawk si a, dil enkawl tur a tam a, dil hi pute hianin an ngah a, Pu RR te hian kan bialtu mla a ni bawk a. Tin, sangha chi te pawh i hmun danga lak luh leh chawk luh kha ngai lo khanin mahnia into dela sangha chi farm te pawh chutianga ruahmanna kalpui mek a ni tih lai te kha kan sawi duh a nia.